Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Numbers bung ruk atanga bung sawm zavin. Numbers bung rukna Nazarith thutiam chungchang tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlate hnenah sawi la, an hnenah, Mipa emaw, hmeichhia emaw pawhin eng emaw thutiam bik Lalpa tana inpekna Nazarith thutiam a tiam lai chuan Wine leh zu a nghei tur a ni. Wine thur pawh zu thur pawh an in tur a ni lo va, grape tui pawh an inin grape rah a thar lam pawh pho vuai pawh a ei tur a ni hek lo. A intihhran chhung zawng chuan grape hrui a mi, a mu pawh, a pil pawh a ei tur a ni lo. Intihhranna thu a tiam chhung zawng chuan a lu pawh meh hauh lo tur a ni. Lalpa tana a intihhran chhung ni a kim hma lo chuan tihhran a ni ang a, a sam a zuah tur a ni lo. Lalpa tana a intihhran chhung zawng chuan mithi ruang a hnaih tur a ni lo. A pa te, a nu te, a unaupa te, a farnu te emaw thih thu ah pawh a intibawlhhlawh tur a ni lo. Pathian tana a intihhranna chuan a phuar avangin a intihhran chhung zawng chuan Lalpa pual a ni. A kiangah mi lo thi ta thutin a intihhranna lu chu lo bawlhhlawh ta ang sela, a inthen ni a ni sarih nia a lu a met tur a ni. Tin, niriat nia inbiakna puanin kawngka a puithiam hnenah thu ro tuak khat emaw, par va no tuak khat emaw a rawn keng tur a ni. Tin, puithiam chuan pakhat chu sual thawi nan a hlan ang a, pakhat chu halral thil hlan a, mithi avanga a tihsualna inremna a siam sak ang a, tin, chu mini vek chuan a lu chu a ti thianghlim tur a ni. Tin, thiam loh thawi nan beram no a pa kum khat mi rawn kengin a intihhranna ni te chu Lalpa hnenah a ti tha leh ang. A intihhranna chu tih bawlhhlawh a nih tak avangin a hma mi kha engmah lo a ni ta si a. Tin, hei hi Nazareth mi an intihhran ni bi a kim huna tih dan tur chu a ni. Inbiakna puanin kawngka ah hruai tur a ni ang a, tin, Lalpa tana thil hlanah Berampa kum khat mi, sawisel bo, halral thil hlanah pakhat, sual thawi nan Beram no, a nu kum khat mi, sawisel bo pakhat, remna thil hlan atan Berampa sawisel bo pakhat, dawidim tel loh, chhang leh chhang phut dip tak, hriaka hmeh siam chhang hlawm leh hriaka chulh chhang per pan bawm khat, an chhangphut thil hlan tur leh in tur thil hlan tur te nen an hlan tur a ni. Tin, puithiamin chung chu Lalpa hma a hlan ang a, a sual thawina leh a halral thil hlan chu a hlan ang. Tin, Berampa chu bawma chhangdawi dim tel loh te nen chuan remna inthawi thil hlan atan te Lalpa hnenah a hlan ang a, puithiam chuan chhangphut thil hlan leh in tur thil hlan pawh chu a hlan tel bawk ang. Nazareth mi chuan inbiakna puanin kawngka ah a intihhranna lu chu a met ang a, intihhranna sam chu a la ang a, remna inthawi thil hlan hnuaia meiah chuan a rawh tur a ni. Tin, puithiam chuan beram padar chhumhmin leh bawma dawidim tel loh chhang pakhat leh dawidim tel loh chhang per pan pakhat a la ang a, Nazareth chuan a intihhranna lu a meh zawhin a ken tir ang a, tin, puithiam chuan then thil hlanah Lalpa hma a then tur a ni. Hei hi puithiam pual a ni ang. Then ir awm leh then bawp nen, chu mizoa chuan Nazareth chuan uain a in thei tawh ang. Hei hi a ni Nazareth thutiam dan leh Lalpa hmaa an thil hlan dan chu, ama duhthua a hlan tiam lovin, A intihhranna thutiam a zir zelin a ti tur a ni, ti rawh, tiin puithiamten mipui mal an sawma chham tur. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Arona leh a fapate hnenah, Hetiang hian Israela thlate mal insawm tur a ni, an hnenah, Lalpan malsawm cheuin veng zel cheu rawh se, Lalpan a hmel inchunga en tir sela khawngaih zel cheu rawh se, Lalpan in lam lo hawi sela thlamuanna pe cheu rawh se tiin sawi rawh u, tiin sawi rawh. Chutianga ti chuan Israela thlahte ka hming chuan tir a ni ang a, tin, keiin anni chu mal ka sawm ang, tiin. Numbers bung sarihna chi hrang hrang hruaituten biakbuk tan thilpek an rawn keng. Chutichuan Mosian biakbuk chu a din zawh a, hriak a thi a, a tih thianghlim a, a bungrua zawng zawng leh a maicham leh a bungbel zawng zawng hriak a thi a, a tih thianghlim ni chuan heti hi a ni a, Israel ho puipa, an chhungkaw puipa te chuan thil hlan an hlan a. Chung ho chu an hnam puipa te, an chhiar ho te chunga awm an ni a, an thil hlan te chu tawlailir chung nei paruk leh bawngpa 12, Puipa pahnihin tawlailir pakhat zel, pakhatin bawngpa pakhat zel Lalpa hmaah an rawn la a, biakbuk bulah chuan an rawn hlan a. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Biakbuk hna tan a tangkai dawnah lo la hlawm rawh khai, Levi ho, an hna zir ang zelin i pe theuh dawn nia, tiin. Tichuan, Mosian tawlailir te leh bawngpa te chu a la a, Levi hote chu pe a. Tawlailir pahnih leh bawngpa pali chu Gersona fapa te chu an hna zir zelin a pe a. Tin, tawlailir pali leh bawngpa pariat chu puithiam Arona fapa Ithamara ho, Meraria fapa te ho chu an hna zir zelin a pe a. Kohatha fapa te erawh chu a pe ve lo. Hmun thianghlim hna chu an chanpual a ni a, a zawn a zawn thin an ni. Puipa hote chuan hriak thi ni chuan maicham hlan nana an thil hlan te chu maicham bulah an hlan a. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Puipa tinin maicham hlan nana an thil pek chu a indawt zelin nitin an hlan tur a ni, a ti a. Nikhat nia thil hlan hlantu tur chu Juda chi Aminadaba fapa Nasona a ni a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlim sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat. Rangkachak fian pakhat, Haral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat. Tin, remna in thawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga. Heng hi Aminadaba fapa Nasona thil hlan te chu a ni. Ni hnih ni chuan Isakar ho puipa Zuara fapa Nathanela chuan a hlan a. A thil hlan atan chuan tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 80 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat. Halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat. Tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a hlan a. Heng hi Zuara fapa Nathanela thil hlan te chu a ni. Ni thum ni chuan Zebuluna thla te puipa Helona fapa Eliaba chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat, rangkachak fian pakhat. Halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin remna in thawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Helona fapa Eliaba thil hlan te chu a ni. Nilini chuan Reubena thla te puipa Sedeura fapa Elizura chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, Hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atana hriak chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat. Tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Sedeura fapa Elizura thil hlan te chu a ni. Ningani chuan Simeona thlah Zurisadaia fapa Selumiela chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Zurisadaia fapa Selumiela thil hlan te chu a ni. Nirukni chuan Gada thlah te puipa Deuela fapa Eliasafa chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Deuela fapa Eliasafa thil hlan te chu a ni. Nisarih ni chuan Ephraima thlah te puipa Amihuda fapa Elisama chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlim sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, halral thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Amihuda fapa Elisama thil hlan te chu a ni. Niriat ni chuan Manase thlah te puipa Pedazura fapa Gamaliela chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atana hriak chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa pahnih, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Pedazura fapa Gamaliela thil hlan te chu a ni. Nikuani chuan Benjamina thlah Gideonia fapa Abidana chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Gideonia fapa Abidana thil hlan te chu a ni. Ni sawmni chuan Dana thlahte puipa Amisadaia fapa Ahiezera chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Amisadaia fapa Ahiezera thil hlan te chu a ni. Ni sawm leh ni khat ni chuan Asera thlahte puipa Okrana fapa Pagiela chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriaka chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Okrana fapa Pagiela thil hlan te chu a ni. Ni sawm leh ni hnih ni chuan Naftalia thlahte puipa Enana fapa Ahira chuan a hlan a, a thil hlan chu tangkaraw thleng pakhat, a rih lam sekel 130, hmun thianghlima sekel 70 tluka rit tangkaraw berhbu pakhat, chhangphut thil hlan atan hriak chawhpawlh chhangphut dip taka khat ve ve, sekel 10 tluka rit rimtuia khat rangkachak fian pakhat, halral thil hlan atan bawng patuai pakhat, beram pa pakhat, beram no a pa kum khat mi pakhat, sual thawi nan kel pa pakhat, tin, remna inthawi thil hlan atan bawng pa pahnih, beram pa panga, kel pa panga, beram no a pa kum khat mi panga a ni. Heng hi Enana fapa Ahira thil hlan te chu a ni. Tichuan maicham hriak thih nia Israel puipa ho thil hlan te chu tangkaraw thleng 12, tangkaraw berhbu 12, rangkachak fian 12 a ni a. Tangkaraw thleng chu sekel 130 tluka rit theuh a ni a, berhbu chu 70 theuh a ni. Tangkaraw bung bel zawng zawng chu hmun thianghlima sekel 2400 tluka rit a ni. Rimtuia khat rangkachak fian 12 chu hmun thianghlima sekel 10 tluk theuh a rit a ni. Rangkachak fian zawng zawng chu sekel 120 tluka rit a ni. Halral thil hlan atana bawng pa zawng zawng chu 12 a ni a, beram pa 12, beram no a pa kum khat mi 12, an chhangphut thil hlan te nen, tin, sual thawi nan kel pa 12, tin, remna inthawi thil hlan atana bawng chu bawng pa 24 a ni a, beram pa chu 60, kel pa chu 60, beram no a pa kum khat mi chu 60 a ni. Hei hi hriak thih hnua maicham hlan nana thil pek te chu a ni. Tichuan, inbiakna puanina amah be tura Mosia a luh chuan thuthlung bawm chunga za ngaihna thut phah chung lama cherub pahnih te inkar atang chuan amah rawn biain aw chu a hria a, tin a be ta a. Numbers bung riatna khawnvar dah dan tur. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Arona biala a hnenah, Khawnvar te i halin khawnvar pasarih chuan sathau khawnvar dahna hmalam a en tur a ni ti rawh, tiin. Tin, Arona chuan chutiang chuan a ti a, Lalpan Mosia thu a pek ang chuan khawnvar dahna hmalamah chuan khawnvar chu a chhi a. He mi khawnvar dahna siam dan hmang chu rangkachak a chher a chher a ni. A bul ngul leh a par chenin chher a ni. Lalpan a lem Mosia a entir ang chiahin khawnvar dahna chu a siam a. Levia chi te then leh serh hran. Tin, Lalpan Mosia bia a, Levi hote chu Lalpa thlahte zing ata ti hrang la, ti thianghlim rawh, anmahni ti thianghlim turin hetiang hian i ti tur a ni. An chungah tlenfaina tui thlawr la, an taksa zawng zawng meh tir la, an puante suk tir la, inti thianghlim tir rawh. Tin, bawng patuai pakhat leh chhangphut thil hlan hria ka pawlh chhangphut dip tak nen lak tir la. Tin, sual thawi nan bawng patuai pakhat dang i kai bawk tur a ni. Tin, Levi hote chu inbiakna puan in bulah chuan hruai la, Israela thlahte mipui zawng zawng chu punkhawm tir vek rawh. Tin, Levi hote chu Lalpa hnenah i hlan ang a, Israela thlate chuan Levi hote chungah an kut an nghat ang a. Tichuan, Arona chuan Levi hote chu Lalpa rawng an bawl theih nan Israela thlate hmingin then thil hlanah Lalpa hnenah an hlan ang a. Tin, Levi hote chuan bawng palua te chuan an kut an nghat ang a. Tin, Levi hote tana inremna siam nan, pakhat chu sual thawi nan, pakhat chu halral thil hlanah Lalpa hnenah i hlan tur a ni. Tin, Levi hote chu Arona leh a fapate hmaah chuan i awm tir ang a, Lalpa tana then thil hlanah i hlan tur a ni. Chutiang chuan Israela thlahte zinga ta Levi hote chu i ti hrang ang a, tichuan Levi hote chu ka ta an ni ang. Tin, chu mizoah chuan Levi hote chu inbiakna puan ina rawngbâwl tûrin an lût ang a, tin, nangin anni chu i ti thianghlim ang a, then thil hlanah i hlan tûr a ni. Israela thlahte zînga ta ka puala ruat an ni si a, chhûl keu zawng zawng, Israela thlahte fatîr zawng zawng aiah ka pualah ka neih tawh a ni. Israela thlahte zinga fatir zawng zawng chu ka ta an ni reng a, mihring nen, rante nen, Aigupta rama fatir zawng zawng ka tih hlum lai khan ka puala ka ruat tawh a ni. Tichuan, Israela thlahte zinga fatir zawng zawng aia Levi hote hi ka nei tawh a ni. Tichuan, Israela thlahte aia inbiakna puan ina rawngbâwl tûr leh Israela thlahten hmun thianghlim an rawn hnaih pawha Israela thlahte zinga hri a lian lohna tura remna siam turin Israela thlahte zinga ta Levi hote hi Arona leh a fapate ka pe a ni, tiin. Chutiang chuan Mosia te, Arona te, Israela thlahte pungkhawm ho zawng zawng chuan Levi hote chungah chuan an ti a. Levi ho chungchang thua Lalpan Mosia thu a pek ang zawng zawng chuan an chungah Israela thlahte chuan an ti a. Tichuan, Levi hote chu sual lakah an inthian fai a, an puan te an su a, tin Arona'n Lalpa hmaah then thil hlanah a hlan a, tin anmahni tih thianghlim nan Arona'n inremna a siam sak a. Tin, chu mizoa Levi hote chu Arona leh a fapate hnuaia an rawngbâwl hna thawk tûr chuan inbiakna puan inchhûngah an lût a, Levi hote chungchâng thua Lalpan Mosia thu a pek angin an chungah an ti ta a. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Levi hote chanpual chu heng hi a ni, Kum 20 leh kum nga chin chung lam chuan inbiakna puan inah rawngbâwl hna an bei ang a, kum 50 mite chuan rawngbâwl hna chu an chawlhsan ang a, rawng an bâwl tawh lo vang. Amaherawhchu inbiakna puan in enkawl thuah chuan an unaute an puibawm zel ang a, rawng erawh chu an bâwl tawh lo vang. Hetiang hian Levi hote chu an hnathawh i rel sak tur a ni, tiin. Numbers bungkuana Kalhlen kut hman vawi hnihna. Tin, Lalpan Aigupta ram ata an lo chhuah chin kum hnihna, thla hnihna Sinai thlaleran Mosia a bia a. Israela thlahte chuan Kalhlen kut chu a hun bi zelah nei rawh se. A hun biah he mi thla ni 14 tlai lamah in nei tur a ni. Chu mia tih tura ruat ang zawng zawng leh a dan ang zawng zawng chu in nei tur a ni, tiin. Tichuan, Mosia'n Israela thlahte chu Kalhlen kut nei tur chuan a hrilh a. Chutichuan, Sinai thlalerah chuan thla khatna, ni 14 ni tlai lamah Kalhlen kut chu an hmang ta a. Lalpan Mosia thu a pek ang zawng zawng chuan Israela thlahte chuan an ti a. Tin, tute emaw mithi ruang avanga thianghlim lo an awm a, chu mini chuan Kalhlen kutah an tel ve thei lo va. Tichuan, chu mini chuan Mosia leh Arona hmaah chuan an kal a. Chung ho chuan a hnenah, Mithi ruang avangin kan thianghlim lo a nia, engvangin nge Israela thlate zinga a hun bia Lalpa hnena thil hlan kan hlan ve min khap? an ti a. Tin, Mosian an hnenah, Lo ngawi rih teh u, in chungchang thua Lalpan engtin nge thu a pek dawn ka han hre rih phawt ang e, a ti a. Tin, Lalpan Mosia bia a, Israela thlate hnenah, In zinga mi pawh, in thlate zinga mi pawh, mithi ruang avanga thianghlim lo emaw, lo thang bo emaw an awm hlauh chuan Lalpa tana kal hlen kut chu an nei ve reng reng tur a ni. Thla hnihna ni sawm leh ni li ni tlai lamah an nei tur a ni. Chhangdawi dim tel loh hnim hnah kha nen an ei tur a ni. A tuk atan chuan a enga mah an dah tur a ni lova, a ruh an ti tliak tur a ni hek lo. Kalhlen kuta tih tur ruat ang zawng zawng chu an ti tur a ni. Amaherawh chu thianghlim si, thang bona nei si lova kalhlen kut a tel lo ringawt chu a chipuite zinga ta chu mi chu tui thlar a ni ang. A hun bia Lalpa hnena thil hlan chu a hlan lo avangin chu mi chuan a sual mawh a phur ang. Tin, hnam dang mi in hnena awmin Lalpa tana kalhlen kuta tel ve an duh chuan kalhlen kuta tih tur ruat leh a dan angin an ti tur a ni. He rama mi reng reng leh hnam dang mite tan dan ang khat in nei tur a ni tiin sawi rawh tiin chhum ding eng. Chuti chuan biak buk din ni chuan Pathian chenna in chu chhumin a tuam mup a, tin Tlai lamah chuan biakbuk chungah chuan mei alh ang mai hi a tuk zing thlengin a awm a, chutiang chuan a awm reng a, chhum chuan a tuam reng a, zanah chuan mei angin a lang a, chhumin puanin chu a kiansan apiangin Israela thlate chuan kal zai an rel thin a. Tin, chhum a dinna hmun apiangah chuan Israela thlate chuan awm hmun an khuar thin a. Lalpa thupekin Israela thlahte chu an kal zel a, Lalpa thupek bawkin awm hmun an khuar thin a. Biakbuk chhunga chhum chu a awm chhung zawng awm hmun an khuar reng a, tin, biakbuk chunga chhum chu rei tak a awm chuan Israela thlahte chuan Lalpa thu chu an zawm a, an kal lo va. Tin, a chang chuan chhum chu biakbuk chungah chuan ni rei lo te chauh a awm thin a, tichuan Lalpa thupek angin awm hmun an khuar a, Lalpa thupek angin an kal thin. Tin, a chang chuan chhum chu tlai lam atanga zing thlengin a awm a, zinga chhum chu a invawrh san chuan a kal thin a, chhunah emaw zanah emaw chhum chu a invawrh san apiangin an kal mai thin a ni. Biakbuk chungah chhum chu ni hnih emaw, thla khat emaw, kum khat emaw pawh a awm a. Chuta a awm reng chuan Israela thlahte chuan awm hmun an khuar reng a, an kal thin lo va. A invawrh san erawh chuan an kal thin. Lalpa thupekin awm hmun an khuar thin a, Lalpa thupekin an kal thin. Mosia hmanga Lalpa thupekin Lalpa thu chu an zawm a ni. Numbers bung sawmna. Tangkarua a siam tawtawrawt. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Tangkaraw tawtawrawt pahnih siam la, a chher a chherin siam rawh. Mipui ho kohkhawm nan leh chhuahtir nan i hmang tur a ni. Chu chu an ham kawp chuan mipui zawng zawng chu i hnenah inbiakna puan in kawngka bulah an rawn inkhawm vek tur a ni. Tin, pakhat chauh an ham chuan Israel mipuite hotu puipate chauh i hnenah an lo kal khawm tur a ni a. Tin, ral khel hama inham chuan chhak lampang awm hote an chhuak tur a ni ang. Tin, ral khel hama inham leh chuan chhim lampang awm hote an chhuak tur a ni. An chhuahna turin ral khel hamin an ham tur a ni. Amaherawh chu mipuite lo kal khawmna tur chuan in ham phawt ang a, ral khel ham erawh chuan ham lovin. Arona fapa puithiam hote chuan tawtawrawt chu an ham tur a ni. Chu chu in tan in thlahte thlenga kum khaw dan tur a ni ang. In rama hmelma hnuaichhiahtu cheu do tura in kal hunin ral khel hamin tawtawrawt te chu in ham tur a ni. Tichuan Lalpa in Pathian hmaah chuan hriat reng in ni ang a, in hmelma te lakah chuan chhanhim in ni ang. In hlimna niah te, in kut hun bi neiah te, in thla tharah te chuan in halral thil hlanah leh in remna thil hlan in thawinah te chuan tawtawrawt in ham tur a ni. Tichuan, in Pathian hmaa in tana hriat rengna a ni dawn nia, kei hi Lalpa in Pathian ka nih hi, tiin. Israel ten hmun an sawn. Tin, kum hnihna chu mithla ni 20 ni chuan heti hi nia, chhum chu Pathian chenna in chung ata chu a lo invawrh sang ta a. Tichuan Israela thlahte chu an kal dan bi ang chuan Sinai thlaler ata chu an chhuak a, tin, Paran thlalerah chuan chhum chu a ding ta a. Mosia hmanga Lalpa thupek angin an chhuak ta phawt a. A hmasa berin Juda pawl ho an chhungkaw chhinchhiahna kengin an chhuak a, a hotu chu Aminadaba fapa Nasona a ni. Isakar ho hotu chu Zuara fapa Nathanela a ni a, Zebulun ho hotu chu Helona fapa Eliaba a ni. Tin, biakbuk chu an thiat a, Gersona fapa te leh Meraria fapa biakbuk zawntu te chu an chhuak a. Tin, Reuben ho chu an chhungkaw chhinchhiahna kengin chhuak a, a hotu chu Sedeura fapa Elizura a ni a, Simeon ho hotu chu Zurisadaia fapa Selumiela a ni a, Gad ho hotu chu Deuela fapa Eliasapha a ni. Tin, Kohath hote chuan thil thianghlim chu an zawn a, an chhuak a, tin, a dangte chuan an thlen ve leh biakbuk chu an lo din diam a. Ephraim ho chu an chhungkaw chhinchhiahna kengin an chhuak a, a hotu chu Amihuda fapa Elisama a ni. Mipui an kal chhuak. Manasseh ho hotu chu Pedazura fapa Gamaliela a ni a, Benjamin ho hotu chu Gideonia fapa Abidana a ni a, tin, a hnuhnung berah Dan ho chu an chhungkaw chhinchhiahna kengin an chhuak a, a hotu chu Amisadaia fapa Ahiezera a ni a, Aser ho hotu chu Okrana fapa Pagiela a ni a, Naftali hotu chu Enana fapa Ahira a ni a. Chutiang chu a ni, Israel thlahte an chhungkaw chhinchhiahna kenga an kal dan chu. Chutiang tak chuan an chhuak ta a, tiin Mosia puzawn Midian mi Reuela fapa Hobaba hnenah Mosia'n, Ka pe ang che u, Lalpan a tih hmunah chuan kan kal dawn a nia, kan hnenah lo kal ve la, tha takin i chungah kan ti ang. Lalpa chuan Israel thlahte chungchang thu chu tha takin a sawi tawh si a. A ti a. Ani chuan a hnenah, Ka lo kal lo mai ang e, keimahni ramah ka lei chin te hnenah ka kal zawk ang e, a ti a. Tin, ani chuan, Min kalsan lul suk hai, thlalerah chuan awm hmun kan khuarna tur i hre zawk si a, kan tan mit i lo ni dawn a ni. Tin, heti hi ni anga kan hnena i kal ve chuan, ani, heti hi ni anga Lalpan thil tha min tihsak ang zelin kan tihsak ve zel ang che, a ti a. Chutichuan Lalpa tlang atanga ni thum kalah chuan an kal a, tin, Lalpa thuthlung bawm chu an tana innghahna hmun remchang zawngin ni thum an kal chhung hian an hma a hruai a. An buk ata an chhuahin Lalpa chhum chu an chungah a awm zel a. Tin, heti hi a nia, bawm chu a chhuah dawn apiangin Mosia'n, Aw Lalpa, lo thawk la, i hmelma te chu ti darh la, a hawtu che chu i hmaah tlan chhe rawh se, a ti thin a. Tin, a innghah apiangin, Aw Lalpa, Israel mipui ho hnenah hian lo kir leh rawh, a ti thin a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.